Vawiin hian doctor-in i dam rei tawh lovang tiin min hrilh ta se, engtin nge kan tih ang? Mi tam tak chu kan beidawng hle ang. Mahse, he mi a chanchin kan sawi tur hi chu thim chhah tak karah a beidawng lo va. A taksa chu che thei tawh lovin tawng thei tawh lo mah se, a rilru ngaihtuahna hmangin khawvel scientist hmingthang a ni thei tlat a ni. Chu mi chu Stephen Hawking a ni. Stephen Hawking chu kum 1942 January ni riatah Oxford-ah a piang a, chu hun chu Second World War indopui pahnihna hun lai a ni a. A pa Frank Hawking chu doctor leh researcher a ni a, a nu Isabel Hawking pawh zirna lama tuimi tak mai a ni bawk. An chhungkua chuan sum tam tak an nei lo a, mahse zirna an ngai pawimawh hle thung. Lehkhabu tam tak a nei a, Stephen chuan naupang a nih lai atangin zawhna tam tak a nei fo thin a ni. A thil hmuh leh hriat te hi engvang nge, engtin nge a chhan leh avang hre duh mi a lo ni thin daih tawh a ni. Van zau taka ni hi engati nge a en, arsi te hi enge an nih tih ang zawhna te a zawt fo thin. Mi tam tak ngaih angin school a kal tir lam pawhin a fing leh thiam thei ber ber a ni ngai lo. A exam result pawh ti tha ber a ni ngai hauh lo bawk. Mahse a thiante chuan a fing hle tih an hria a. Kum 13 vel a lo nih chuan sana leh radio te a thiat sawm a, a siam thar leh thei mai thin a, khawl lam chi leh science lamah a tui thei hle a ni. Kum 17 a lo tlin chuan University of Oxford-ah a lut ta a, a pa chuan doctor ni turin a duh. Mahse, Stephen chuan maths a tuipui tlat a, Oxford-ah maths a awm loh avangin physics a zir ta a ni. A zirlai hi chuti teh chiamin a enghelh ber lo tlat. Class chhunga an inzirtirna pawh rilru pe awm pawha a lan loh laiin an exam hi chuan ngaihsak awm pawha a lan loh nen mark a hmu sang thei hle thung si a ni. Oxford a a zir zawh hnu chuan University of Cambridge-ah a kal leh ta a, hetah hian universe leh space chungchang zir turin a inbuatsaih chho ta a. Hetih hun lai hian a nuna thil danglam tak chu a tawng ta a ni. Kum 21 vel a nih hun lai hian khawlai a kal lai te hi a tlu ta fo mai a, a kut leh a ke pawh a chak lo deuh deuh a, doctor ten an enfiah a, chutah chuan natna hlauhawm tak a nei tih an hmu chhuak ta a ni. ALS hian thluak leh taksa inkara thuchah kal dan a ti buai a, rei deuh hnu chuan an taksa chu a che thei tawh lo mai thin a ni. Doctor te chuan kum hnih emaw kum thum emaw chauh i dam ang tiin an hrilh a, he thu hi hriat chuan Stephen chu a lungngai hle. A beiseina leh a hmathlir pawh a bo tial tial a. A beidawn lai tak hian hmeichhe pakhat a tawng ta. Chu hmeichhia chu Jane Wilde a ni. Jane chuan Stephen chu a that leh theih a beisei tlat a, a fuih sauh sauh a, chu chuan a hma lam thlirna thar a pe a, chakna thar a pe chho ta zel a ni. Hei hian Stephen Hawking chu beidawn ruam atangin beiseina thar a neih tir leh a, a zirna pawh a chhunzawm chho leh ta a ni. Jane-i nen chuan an innei a, fa pathum lai an nei bawk. Stephen Hawking hming lar berna chu black hole zirna hi a ni. Black hole chu arsi lian tak enna nei tawh lo hi an ni a, an gravity hipna chu a chak em em a, eng pawh chhuak thei miah lovin a hip khawm vek thei hial a ni. Chuvang chuan arsi thi te pawh an ti mai thin. Scientist tam tak chuan black hole a lut tawh chu chhuah leh theih a ni tawh lo an ti thin a. Mahse, Hawking chuan ngaihdan thar a rawn nei ta a. A sawi danin black hole pawhin radiation a pe chhuak thei tih hi. Tichuan, hun rei tak hnuah chuan black hole pawh chu a ral thei a ti leh ta zel a ni. He thil a hmuh chhuah hi scientist ten Hawking radiation tiin an sawi sak ta a ni. Hei hi a hmuh chhuah ropui ber zinga mi pakhat a ni a. A natna chu a nasa deuh deuh zel a, a kal thei ta lo a, wheelchair hman reng a lo ngai ta a, a kut leh a ke pawh a chet thei lo ta zel a, mahse a zirna chu a bansan chuang lo. Midang ten an chhinchhiah a, an ziak sak a, chutiang chuan research a bei zel a ni. 1985 ah chuan pneumonia a nei leh ta zel a. Doctor ten a natna chu tihdam theih beiseiin an zai a, mahse operation avang chuan a tawng thei ta lo hlauh a. Mi tam tak chuan a scientist nun chu a tawp ta an ngai ta hial a ni. Mahse technology lo thang zel chuan kawng a siam leh ta hlauh mai. Computer pakhat hmangin a tawng thei leh ta. A khawih theih awmchhun hmangin uat a thlang a, computer chuan voice awriin a sawi chhuah sak ta thin a ni. Chu aw khawl hmanga siam chawp chu khawvel pumah puanzar leh ngaihthlak a ni ta fo a ni. Sangha zakua 88 ah chuan lehkhabu pakhat a ziak ta a, chu lehkhabu chu A Brief History of Time a ni. He lehkhabu hian universe a lo pian dan, black hole, hun leh space chanchin a tarlang deuh ber a ni. Science zir lo te pawhin an hriatthiam theih nan a ziak a ni. Khawvel pumah copy mak ta duai tam tak a hralh chhuak a, Stephen Hawking lehkhabu ziah hi science lehkhabu chhuak tawh zinga hralh tam ber pakhat a la ni reng a ni. Stephen Hawking chu scientist chauh a ni lo, TV show leh movie tam takah a inlan bawk a, The Simpsons-ah te, The Big Bang Theory-ah te a inlan a ni. Mipui tam takin scientist ropui berah an la ngai hial a ni. A dam chhung hian award tam tak a dawng a, University tam takin doctorate degree an pe a, khawvel hmun hrang hrangah lecture a pe kual nasa hle bawk. Taksa che thei lo chungin scientist ropui ber zinga pakhat a ni ta reng a ni. Kum 76 mi niin March ni 14 2018 ah Cambridge ah a thi ta a ni. A thihni hi scientist ropui Albert Einstein pian ni leh kum a lo a lo ni ve chiah mai bawk. Khawvel mipui mak ta duai tam takin an uiin an sun nasa hle a ni. Hawking chanchin hian thil pawimawh tak min zirtir a, doctor ten i dam rei lovang an ti a, a kal thei lo, a tawng thei lo, a kut leh ke a hmang thei lo, mahse a rilru a hmang thei reng. A beidawng lo, a tum a bansan lo bawk. A harsatna a piansualna chu hneh thei lo mah se, a harsatna chunga beidawnna a neih chu a hneh thei tlat a ni. Stephen Hawking chu taksa lama chak lo ber zinga pakhat ni mah se, rilru lama chak ber zinga pakhat a ni ta tho tho a ni. Chuvang chuan Stephen Hawking hming chu scientist ropui ber te zinga pakhat atan chhiar telin khawvel chanchinah a awm reng tawh dawn a ni. Ka video en tute min lo subscribe ve ula, like leh comment min lo pe ve theuh turin ka sawm che u.